Pu Khuangliana Buangkhua thil tawn kan ngaithla leh thei dawn e. Ram chuahnan thil tawn hrang hrang mai mak em em bawk si ang chi te min chhawp chhuah sak thin a, bank an ti tlai ngaihthlak tur min rawn chhawp chhuah sak thin hi lawmawm hle mai. Tunei lo ngaithla ang. A khuang. Awi a. Inkawm leh te khan an beisei a, hun remchang i nei thei em? E, nei thei e, engmah tih pawh ka nei lo ve. E, lawmawm e. Chuan kan han hriat chak chu i sava chang vel, i sava riak chang velin a i thil tawn kha hriat a chak awm riau mai a, bul deuh hlek atang khan min hrilh dawn mi? Aw, va hrit riak chang Kan upa khan va hrit riak chutah chuan awm khi ka hman tawh si lova a han ngaithla ve chhin teh a tia ani hi sava kap tam deuh thin kha a ni sia. Ani leh kei hi chu sava na nana hi chu kan kap tla nual a, kei aiin a kap tam zawk a ni chu. Sava chumi a tihna lampangah chuan a kawng a nuam alawm le han kal chhin teh a tia. Awle ka tia ka han kal chu ka han ngaithla kha eh thim hmain ka thleng daih tawh maw. Sava riah hun hmain ni tlak hma deuh hlek khan ka thleng a nia. Tin, thla hi a eng tha khawp mai a, thla bial lai tak kha a ni sia. Tah chuan ka thu a, ka ngaithla a, a chutah chuan an thlawk kai nih chu a ka tia. Chumi ka ngaihthla lai tak ka a, aw chutah pawh chuan thlawk kai leh ta e ka tia. Umm tikhan lo awm sela an muthilh deuh chinah a an ngam deuh ang chutah chuan va kal ila va ve ila a thang a ka tia. Ngawi reng khan ka thu a, zial zumi ka ni bawk si lo. Tiang ngawi reng khan ka thu a ni. Thla eng ropui sia ka chhak lawkah khan thingkung buk deuh kha a awm a, chumi thingkung buk deuh kha thli pawh thaw miah lo, hmun dangah ka awmna pawh thaw lo, chumi thingkung lian lutuk em em pawh ni lo, chu chu thawm nei tak khan a rawn che chiam a, a ri vuk vuk a, chumi ri vuk vuk kha A hlauh ka hlau lawk lo, a hlauh pawh. Eh, eng nge ni le? Tah hian sava riak an awm an ti dawn ila, ni tlak hma awm ka ni sia. Eng ti zia nge ni le ka tia, hlauh tinah pawh ka tin lo a, a hlauh ka nei ngai lo ka tih kha. Tikhan ka han kal Dawn mi le eng nge ni le ka tia kan thlir veng veng a ka en pawh ngai lo ania thla kha thla bial lai tak kha ni sia maw tah chuan le a pawimawh kan chhun reng reng tih ang ka tia a rawn ri vuk vuk leh thin a a chawl leh thin a a ngawi theuh leh thin a tikhan kan en lai tak khan le. Ka tawh si lai kha amaherawh sel thum a ni lo va, sel hnih chauh kha ni sia, kan en chu a rawn che luih luih ta mai maw? Thing dang kha a che awm bawk si lo, ka bul lawkah pawh khan mihring chen chen te chu ih thi thaw chu ni se An awn an awn ang. Mahse chu thing chu amah chauh kha ti khan a che ta. A ka lu kha lian hma lutuk a maw? Ka lu kha lian hma lutuk a, engti zir nge ni? Patling chu ka ni tawh si maw? Ngati nge ni chutiang em em a thil ka hlauh le? A, Lalpa awm lawm le. Ti chung si khan ka sam ka lu hi A lian viau khan ka hria maw? Ka duh chu. Ka taksa te kha a hit mum mum khan ka hria. A, kei hi Ka tlan chhiat mai lo chuan tihna awm lo ka tia. Tawngtai dawn ila maimit chhinga tawngtai chuan a a ngam bawk si lo. Ka rinna kha a chak lo bawk nen. Engmah ka hmu lo a rawn ri vuk vuk leh thin sia. A kei hi ka silai cheng hi kau sain tlan ila tichuan min um tak leh eng emaw a nih tak leh min um leh a ka kap anga ni mai lawm ka tia ka tlan chhe ta ka hnung lamah khan ka ipte pui khan mi lo vaw deuh thin nge maw ni mi rawn dai thuak thuak ang khan ka hria a pheikhawk ri ang deuh te kha ka hria maw kei chu pheikhawk kha ka bun ngam tawh lo chutah chuan a ka pheikhawk kha ka phelh ka phelh a tikhan ke lawng khan ka tlan ta a chuan kawng rau te ah khan ka tlan thla ta chuan kawr ka zu thleng kha kawrah khan enge thawm ang deuh kha ka hria thil hlauh neih chuan e thil dang dang hi puh mawh hi a awl lutuk a tikhan mi um zelah khan ka ngai a chuan ka tawh silai kha khan en leh hnung lam kha en leh engmah awm bawk si lo ka tlan zel a tichuan eh kan nute te inah khan ka lut a tah chuan a hlauh nei va ang ve nga ti nge enge ni a kah i nei ami enge ni an tia a nei lo ka tia thingpui in rawh an tia thingpui In pawh kha ka in hlei thei lo a maw? Ka lo khur chiam a, ka no kha tia ka thing baw dawn, ka thingpui kha ka thing baw dawn chiah. A duh loh ang deuh khan kan dah leh a, tun hmaah chuan maw electric eng te hi awm tha hek lo. Tikhan Tawk fangah khan a ka kham tawh e, ka duh tawk teh e, ka chhuak leh teh ang ka tia, kan chhuak leh a, kan inkhal a hla sia maw chuta tang chuan. Chuan kawt kha ka va thleng, kawng kha tha a tha sia, kan tlan thla leh a, chu thla chu eng a nia, thla eng a tih chuan an kawt ka thlen khan khawpui ri kha a rawn awm sia, khawpui ri kha a rawn ri ta, kawl phe rawn phe zuk zuk, thim na mel lovin khua kha rawn thim a maw? Chuan ka tlan tha zel a, ka tawh silai lah chu sel hnih chauh kha a ni sia, a tikhan silai lehlamah keng bawk, lehlamah tawh silai keng bawk, thla thim lutuk a. Chuan sih kha sih huai pawh a ni lo, mi tui tlan sih maw? Chu laiah chuan khaw chhungah khan a awm a, chu chu. Tah chuan le ka zu thleng dawn ta, ani pawh kha khatia ruah sur tur khaw thimah khan a lo a lo tlan chho ve maw? Thawm in hre lo ve vein ka naupa E, ka pa nau fapa kha chu chu a lo tlan chho. Inhmu miah lovin kan insu bup a nih chu. Ani anin a chho zawng mi su a, keiin a suk zawng anin ka awmah khan mi su a maw? Tikhan kan unau kan rak that ve ve maw? E, ka harh huai mai chu ta tang chuan maw? Oi, engti zia nge, engti zia nge kan ti, a na em, na em kan inti a. Ani chu engmah keng lo kha, tawhsilai pawh nei lo kha ni sia, thim sia, thla bial lai ni si kha tia khua rawn thim thut tak chu maw? A, hei to thi te chu kan hriat thin hi tlo to hawn dawn chuan khatiang khan a rawn thim khup khup sia, kan insu ve ve a. In ka thleng chu ka pa ka hrilh a, a ka in hei eng nge ni a awmzia ka hre lo ka pa hei hi ka nau nen kan insu a hei ka awm te hi a na a ka ti a ngati nge ti a ka hre lo hei khua thim lutuk a kei hlauh neiin ka lo tlan haw nga ni in pan turin lo haw chho va. Kan in su alawm le ka ti a. A nih tak chu a, naktuk lamah, naktuk zing lamah kan sawi leh dawn nia a ti a. Enge a awmzia tur hi mahni chhuang tuahna in kan sawi leh dawn nia a ti a. Ka muhil miah lo a ti ka pa chu maw a zan chu. Chuan kan a tukah khan mi hrilh a, nangmah nge thi hmasa dawn a aw, i nau nge nih, tunge nih thi hmasa dawn le aw hetiang hi ka ngaih a tha lo mang e aw a tia maw ka pa chuan. Chuan a a ni maw ka ti a, a eng em a thleng lovang. Khua thima kan insu a ni mai lo ka ti a, chuan ka thing tih chet ve a thing chu chu ka thil tawn hriat deuh ka thil hlauh chu a ni deuh ber mai a, ka hrang tih velah chuan. Khawchhung thleng i tlan rak tihna a ni maw? Aw, tlan vak e. A mak thil mak ve tak chu ni a chhan chu hlauh nei miah lo ang kha i nia. Khatiang em em i hlauh kha chuan eng emaw tak chu ni tih kha chu chiang sa mai maw? Amaherawhchu thil a lo awm zel ta kan han sawi lo lo ila ka naupa chu rei lo te ah a thi rei dam lo. Ka pa in tunge ni aw kal hmasa ang che u a ti a, chu hnathawh pawh min phal sak tawh lo alawm chutah chuan maw ramba pawh a phal lawk lo tawk phang chu. Ka nau thih chinah khan a tikhan i duh leh i vak leh anga ni mai lo ma ti. A nih chu thil mak ve tak chu nih chu. Chumi i nau a thei atanga i vah chhuah leh chuanin hei thil eng emaw ngaihbel tur ang chi, thil hlauhawm ang chi leh thil mak ang chi te i tawng em? A tawng tawh lo chu ta tang chuan maw thil tawn hi ka nei tawh lo va, thil hlauh em em tur hi ka nei tawh lo va, tikhan A, engmah hlauh nei lo, a rul che hi ka hlau leh mi ina min tih palh hi ka hlau a, chu zawng chu ni mai. Aw aw a ni tak chu. Chuanin i kan zawh leh chak te chu i zawng kah mak deuh mai kha inkar hlat deuh pawh ni se kan ngaithla leh dawn mi le? Ngai thla ila ni mawi lawm kha kha thil mak deuh ve pakhat a nia, zawng hmai sen a nia, Buangkhan ramah Khuangleng ramah a nia maw? Kha kha kan vak hava chu kan pu nen Ngurapa kan ti lai thuama nen eh Kan pathumin kan inzui a. Ngura, ka thianpa Ngura kha maw? Aw. A nen khan tukinah pawh kan sawi a, a kha i pa te pawh kha hming ka lam a ngai dawn eng emaw tia Pu Khawte an min rawn ti leh vaih chuan ka sawi ngai dawn ni aw ka ti. Sawi rawh sawi rawh a tia amah pawh kha ka ti tho a maw? Kha kha a mak lutuk. I kan kap dawn a, tho mit chhai kha a vai a vai emaw ka tia, zawng hi chu tho mit chhai vai hian ching a maw? A hmai sen hlur mai kha nia a lian tha sia, tukin laia phei chuan a kha kha A mak tiraw laia ka tia aw a mak khawp mai kha chu a lian sia tia hetia a hmai tho mit chhaih vaih anga awm kha ka kap alawm le a tia khan kap kha a rawn tla mai si lo a khan kap nawn leh kha ka kap nawn leh tur kha mi lo bai bai a nih chu. A tho mit saih vai a ni tawh lo a khatah chuan tian mi a lo bai bai a. Tah chuan e e e ka tia zawng mai mai ka tia ka kap a leh alawm le ka kah chuan ka kap nawn chiah kha ka silai ka elh bung thei tawh lo reng reng. Chuan ka pu kha a lo kal leh a E e e, i silai kha a chhe ta lo tia aw chhia e. A bun thei tawh lo reng reng ka tia. Ani ka pu khan an kap ve ta. Silai chhe ve. Chuan laia Ngura pa chuan an kap ve lai thuama chuan. Khami an kah khan a silai ni pawh kha a firing pin khan a dal ta ti khan kan silai kha a pathumin chhe vek a. Kah thei pakhat mah awm tawh lo. Ti khan I lawn thei em lai a ka ti a, a lawn thei lo a ti a, ka pu i lawn thei em ti a, lawn thei pawh ni la ka lawn duh lo ve a a ti. A lawn a lawn pawh a lawn theih pawh ka ring lo a maw. Thing kha lian ang reng si a. Chuan i haw mai teh ang u a ti a, kha a thi a far kha a thi kha va en teh aw, thi a far kha a tlak hi nghak ila ni mai lawm ka ti a, an duh leh rei lo teh chu nghak ila ni mai lawm a ti a. Kan nghah pawh khan a rawn tla duh si lo. Kahna tur kan neih tawh si lo. Kan lawn thei bawk si lo a. Hreipuiin thawhtan lamah kan kit leh dawn nia ka ti a. Aw le an ti a. I haw thuai thuai ang a ti a. A hemi silai tha lo hlir pathum thum em em A tia ka pu tawngkam te chu a i haw thuai thuai te ang thlam saw va pan ila van lal rova thlam kha ah khan va chawl ila ni mai lo ma tia thlam ah khan a ral lehlam kha chu thlawh hma nia maw thlam ah kan va chawl a chuta tang pawhin kan thlir deuh deuh a thaw tan ah kal leh ang hmiang u kan silai te kan siam theih chuan ka ti a. Nia kan kal dawn nia ti a tih chu maw mahse a rilru pangai a ni lo va. Kan an hawng chu thawh chawlh nia naktuk chu kal ang aw an ti. Khatiangah khan an kal an kal ngai lo a ti. Ka pu chuan maw Hualhrangah chuan kal kal chi ni hleinem khatiang. Nangmah pawh a bai bai mai a nia tihian kan silai a chhe vek a, thil dang a ni lo. A huai a nih hi a ti. Ka kal duh lo tawp mai. Engemaw tak chu a awm Nangni pawh kal kal duh su a ti. Midang pawh hrilh hrilh duh su a tul lo. Mihring te pawh hi kan in ti khaw lo palh zawk ang. A tia ka pu a upa berin a duh lo takah chuan kan kal ta lo a maw? Mahse a hnuah kei chu ram vak min nana chu ka kal leh a, a a tla awm pawh chu ka va hmu chuang lo a, a uih pawh chu ka hmu chuang lo va, ka kal tih pawh kha ka hrilh duh lo va. A kal chu ka va kal leh tho a, an ni dang daih ah chuan lo awm sela sa te kha an lo ei anga a uih dawn alawm leh tih velah khan ka va kal a nia. A lehlam ralah phei chuan sanghal te pawh an awm a maw? Chumi kan kahna piah lamah chuan chumi beisei chuan ka va kal phah a, a tla pawh ka va hmu chuang lo. A mak hle mai. A rap te pawh rap awm a ni chu bai bai phei chu maw? A hmu reng chu Far lah kha an va hmu ve tho sia ka pu phei chuan a khawih pawh ka khawih duh lo a thi chu ni chiang alawm a tia a rawn tla leh mai ang ka tia a tlak tih a awm si lo a. Tlem chuan a kei chu mi rap em em pawhin ka hre vak lo. Mahse ka pu kha chuan duh lo hrim hrim laia pawh khan a kal lo a him zawk ang a a ti. Lai thu ang pawhin maw kan kal tawh lo. A nih chu. Keimah kha tlai khaw hnuah ka kal mai mai. E, a rap awm duh khawp ang. A hmu reng bawk si chu a han bai bai kher kha maw? Nia. Zawng pangngai te chu ni se a hmuh reng chu kha chuan tlan daih mai tur a nia. Tlan daih tur mawle. Tin, zawng dang kan kah te chuan vawi hnih vel kan kah te chuan an zawi an tla ve mai alawm. A thingbuk kha tha reng reng hei zawng fing deuh chu maw an thutna tur ah hian thing te hi hetiang an thiak kul thin a, an phah thin alawm. Zawng te chu kan kap zauh zauh a, an fing lutuk. Anmahni lang lo tur hian inhliah khuh dan hian thiam lutuk. Mahse a dan dang reng reng. Chuan maw? Aw. Engtin khanin part hmasa khanin rul i hlauh thu kha i sawi a, i rul inpawl lai kah chanchin te kha hriat a chak awm riau mai a, Pu Khenthanga sawi dan te pawh kha sawi lang lah pawi lo ang a. Ni e, amah pawh khan lo en leh a ni tak asin mawle a lo ti ang a, ni chu maw? Mau kawn a nia chu chu i lei sen zo hovin thlawhhma an rawn nei ve a, tah chuan an lo chawl a, thlamah chuan lo kha eng nge nia an reng reng leh vaihlo tiak te an tha nge tha lo ka tia ka en kual vel a, tah chuan rul kha thlam atang khan thlam char atang khan an hram thawm kha ka hria maw ani an in vel ka ti mai keimah chuan mahse ka va hmuh chuan an in pawl chu ni chiang sia maw. Aw an lian em? A lian vak lo i Keizungpui piat ai chuan an lian. A naupang hovin naupang ho ti ila kan naute ho bawkin a sa ei a sa ei kan duh em tia a naktuk lamah khan an hnuk haw a maw mahse a rit a hahthlak khawp mai an ti an ni pawhin. Amaherawh chu khami khatia khan kap kha ka phir kha pakhat zawk kha chu a zawi ang reng a mahse a che thei vak lo a, a hnungzang ruh kha ka kap tliak a, pakhat zawk kha a hnungzang ruh chiah lo deuh hlekah khan a fuh a, ih chumi an tui tlan kawng kha a rawn a kan thlah a. Tah chuan enge enge a rawn ti a, Kenthanga chuan enge ka an ti a, a ho mai mai mawle ka ti a, rul ti pawh kha ka ti duh lo va, ho mai mai mawle ka ti a, sava mi a ti a, ni lo rul ka ti a, rul i kap a maw ti a, aw ti a, pahnih hnih ka ti a kei khan a lo kal thla chem tum tawi te kha a rawn keng a, khawi maw a ti a. Kha pakhat chu kha chhak lama mi kha pakhat chu kha khu thlang lama mi khu ka ti a. Thlang pakhat zawk kha chu sah tur pawh awm tawh lo a, lo zui deuh tawh a. Thlang lama mi kha a zu um a, a chem tum tawi teh khan zu sat a. E khai pakhuang mi a ti ta lo ang le. Awi a, enge ni ka ti a. A mak em mai a ti a ni tawngkam te chu maw? A mak em mai. Helai chheh velah te chuan kan pasal tha tia kan tih hi ni sia, kan sawi thin che. Rul te in kap mai mai duh a, rul te kap mai mai sia a mi tia maw? E khai a. Chuti ni lo thianpa rul hi hei chauh ka kap hlei nem, ka kap nual tawh alawm. Nidangah pawh ka la kap zel dawn ka ti a. I i that ngam lo mi tih that ngam na khawvel thil la ka hlauh zawng ber te mi alawm ni. Ka ram vah pawh hetiang hi alawm mi ti nuam lo va. Ruah a rawn tla a, ni a rawn sa a, rul chuan puang duh a, chuvang ka hmu thei ropui sia ka ti, a va mak ve aw mi a ti alawm. A ni, rul i kah a lian deuh kha. Chuan ti khan mi a rawn ti a, mahse a awm ve tha ve mi a ti. Thil hlauh a inang lo e, a awm ve tha ve a ti a. A ngai nep ang reng tep a mahse a awm ve tho e thil hlauh nei hi mite pawhin pangang ten hlau lo awm le a ti daih kha. Umm nia hlauh hi inang lo a maw? Rul i kah lian deuh chanchin khan sawi teh. A ka rul kah len deuh kha chu sate ek mual a nia maw? Aw in intawn dan vel kha maw? Aw ka Eng lovah khan tualte kawng atangin ka vak a, tualte kawngah khan ka vak thla a, chuan Satek mualah khan ka va kai a, zawng sih. Zawngsih lamah khan tikhan ka kai chho a, Zawngsih kan nei a, tah chuan Satek mualah khan ka kai chho a, chuan tlangdung ka va pawh a, kawng hei buang buang ram chu maw tlang bo na tur hi awm lo reng reng, tlangdungah hian kawng awm vek. Ih kawng rau tal hi awm vek, tlang hian chhun a inchhun tlang deuh vek a maw? A inzawm vek a. In pal phung leng hle ni maw? Umm, tah chuan ka han ka chho a, varung khan lo hram mah a an hram pangai ni lo, thil hlo an nei nih hi, sangha lo awm nih dawn hi ka ti a, sangha nge sakhi nge ni an hmuh ang aw ka ti a, ka chho kha. Varung hlir kha ka en a, ka kap mai dawn nge ni ka tia siam chawp kha ka thun sia maw? A kap mai la thang a, hei ka hlawhchham chu ni si maw ka tia ka chho kha chuan a phei chin kha ka thleng ta, ka va kal kha rul lam kha ah kha a awm leh awm lo kha hre hek lo, sava lam hlir kha ka en sia, rul khan mi rawn ti ta lo le, mi rawn khap khat vel a niang mi phak lo na chin maw, pha lo chiah chiah. Tah chuan kei pawh kha aa ka chak pawh a ni lo. Thih tha atang na nana chu luang hung pui kha a awm a, a awn deuh a, a ding a ni lo va, a awn deuh a. Chu chu dai miah lo in ka zuan ka hlen thei ni chu. Ka zuang zak a. Eng vel nge san zawng? Enga? A san zawng eng chen vel nge zu luang ho chu? Aa, a luang hung maw? Umm. A san chu sang vak lo, feet li vel a niang hetia a awn kha. Feet li ai chuan sang lovang, a ka va teh chuang lo a, feet li vel a niang. Chu chu dai miah lo khan tikhan ka va zuan, ka va zuang phei a, a ram a rem deuh a maw? Chuan tikhan ka va zuang phei a, chuan ka va tlan chhia a, Chuan a khaw a chumi siam chawp sava kahna kha ka ring tawh lo a, ka va insiam tha e e e ka rul chu ka tia hei a lei hi tia a rawn chhuah zuk zuk sia maw? Tah chuan le a engpawh ni sela khawl thunin kap mai tiang ka tia khawn khawl thun number kha ka thun ta. A thih ngei hi ka duh ka tia. Ka va kap ta le a a zawi der. Aw. A nih leh a lian em? Aw lian lian ang reng e. A hei ka chawnpuar hi a lian vak lem lo va. Ka chawnpuar Tiat vel a ni. A sei chu a sei ang reng khawp mai. Eng ang rawng nge chu chu a rawng? A a dum deuh a maw? Hlai var chu a ni lo. Rul hlai chu a ni lo. A dum deuh a. Tah chuan khai ka tia a bulah khan thing ka thel a. KL tih kha ka ziak tawp a. Chuan a ka khawih ka khawih duh lo. Tikhan a thi chiang tih ka hriat khan tikhan ka chho a. A uih deuh tawh hnuah an hmu an hmu mai. A nih, KL chuan eng nge lang? E, Khuanglian a ti. E, e, e. Hming, hming ang i ziak a ni maw? Aw. A, min dem le min dem ang an mai lo, kei te chu rul kap thin ka ni sia ka ti. Hei chu kah tham lo lo lawm ka ti e. A rem te pawh chu hle mai a. Kan kan nu saphai thah pawh a tiat nge tiat lo nge ni. A chu ka kap zel mai. A nih leh in nu saphai tah chu engtin nge thah dan? E chem tu nge sat tawh? A va pa ve. Kan kan lo va a mi. Lo an va ta hmu a sat tawp mai. In pahnih chu chu ni feh lo. Ai feh na kei chu ka feh lo ka feh lo nia. A kan nu te pa deuh asin a rul te hi rul in mi um a mi chhan alawm. Lai ngaw lo chu chu a bul deuh hlek atang khan a sawi lawk teh. Buang te kawr kan len kan deng a kan nu hi ka nen kan in zui reng a maw? A ani hi a thek thawi tha a chah pawh a chak a a nu lian lo na a. Ani pawh engmah hlo nei lo ve a nia. Len kan den le ka silai lui dung zawng zawng a ka silai pu zel. Chuan keiin len ka deng a. Chuan a nuam chinah keiin ka silai ka pu leh a, ani ani in ka len ak ve leh thung a. Chutiang chuan a nia Buangte kawr tuipui atangin Buangte kawrah haw chho ang kan tia. Kan chhava len kan han len kan han deng a, ni rul kha rul kha kan hmu ta. Ka tlan chhe ta len pawh deng tawh lo chuan ka len chu a ka keng tha in ka hria. Ka keng tha in ka hria kha mi tum khan. Tah chuan rul khan mi rawn um zel a maw? Enge enge rul a mi a tia aw ka ti a. A tlan mah ta che a tia a ka tlan lo te chuan le ka tia ka tlan tha zel a. Chuan ani khan hmawlh kha la a hmawlh khan a lo vuah a maw? Min chhan tawp alawm. Kei te chu ka tlawm der. Ka kah mai lo kha chuan silai silai ka tia silai ngai lo a ti. Ka kap dawn ka tia ngai lo. A tia mawlh a la a a vaw hlum mai. A chhuan awm hle mai nu chu a pasal tha pawh chhan mai maw chu. A ropui hle mai. A tun tum atan chuan duh tawk phawt ila. Umm aw aw. Hun te kan hmang rei tawh sia. Umm. Awle awle. I tawng hriat te ngaihnawm a min ti hlim e. A ngaithla tu te pawh an beng i ti tlai thin e. Kan lawm lutuk aw. Awle keipawh le.